tuna chuan kan zin thei ta ni kalila me patanga landan chuan chaklam atangin chimlam kan panang kho chak mo chimlam atangin kan kal nga lang kual ai chuan chuti chuan engtin nge gafen gorge kan kal tlangang map kha che hlui ta ni kha solai loka son le kan kal kai theinu tura omalom có cả lỗ nó chưa đấy đó mà sẽ nhẹ rồi mà trong cái cần tí cái gì map chu hlui to alo ma se Christoph ichiang mo inti hlim na pu ta hun tam zo kan man du chuan helai le atang hian kan thleng ma berang min ring ru chim chak a khoi hun po kha poi ka ti lo a nuam vek e ho jin kong hla sa ila he la hi he tiang hun a thlen hun a tan hian ka phua sin in ngai thla du em ngai thadu e o holle lo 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 khari kha shevenu mem sẽ lâu cần ông lâu sao ani thelo Sven tlan ro ha kan nung lama trai leyat simanya rang takin kan tlan thlen fa dangai ania Sven chak takin man moin nilo el phần của nó phim curo in von nge tru Sven ammalama chimbok ani so a poi to Unf Anna nilo Elsa Elsa nilo Elsa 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 avai na chimvek don khoyang kalang le khonge ana le Sven te Anna Kai Olaf atua po kha katrong in sha thiem Anna Christoph le chim khan Anna Kai Sven le Olaf te kha helma hian an tol thania kashia lom chuti chu helma kan kal tur ani lom ni takin ana nan tum khachu tlang kan lonin thu kan tiam to kong kan in bo ni chuan kan tumram pan ngal turin kan in ti in zon boinan hun mang hek lovin Anna kan ring zel don ani mo hetia angai to na chuan in sei theina poni lovin kang ngai to chuania ani hiam te lo tuar ta se emo ai chhia te khatiang lam chu ngai to lawang Elsa kan hriat dun kha ana chuan an ngai to thelom chubaka Sven abula omolom keitluk zatin kong hriani han thlir taila helam hi marlam ani chuan Snoob chu Haha, kung inbo ani mo atike. kong ka bolo reng reng Ani mo, tuti khoya nge tu na kan omek. ka thenu nan kan nia lalnu Elsa hian bo wain ti lo chu wang chuan ka bo theilo Lalnu mo, isui om zia chu, lalnu Elsa erende la changin mo. Heta dai enge in lau tia. kong kan bo kong kan bo tak lo kan kal lo na tura kan kal mai zo Kachung ten i chan chin hi min shil na sa sin. Chian kan ni thengem, lalnu neng chian kan na ni ngai mi alwa. Dik tak chuan, tu ma chian kala nei lau shim shima. arende la chuan nang ma ang tle rol tam takan omasin Chu nia boina, kan zin kol zing lu tuka. Kung e ko ompo ka she to la.
na ngil ngat nei lo tangin moi nia yom dan ka hre thiam e aha so ente mi enomania kan kalzel nu tur min bua se sak the ka ring local ru I chian pa chu a hlim awm e. Ni e tiro. Ka hming chu Bruna ni e. hmun dangah chuan Elsa! Elsa! Kata khan in umem Lalnu Elsa. Sven kol tối lo có con hối lo bằng các mùi lệ tổ lòm vô rạ tổ lấy lo Min ngai dam te Olaf. Kha chu voi khat che o tuna chuan thlai thar kut omna kan kalangai. Lalfanu ena arende lama hole tazokila. Veng tu te zon tirela tazok lo mo. Khat chu Christoph nen tlang kan lonin kanin bowa kan kwa la dar kar tam in zongin ka hmu theilo hnu chuan malam ka pana. Ti chuan ngai dan ka siam ta a kan in bo le ani chuan kan tumram pan turin ma la zelila kan ti ta a. Christoph le Elsa te chu himdam takin Snoob lampanin an kal zelang ke ni ang hian thlai thar kut omna a kan kal zelanga hunrei tak I hmu to lo I una pa nen ka in ton ti rang cheu Sven an hnunga chuang reng tur po ni ma ila chu mi lai chuan khamo mi kan muang ka ti khaya ka pe se na bo ngal vek Hey, in sum te. Ka chung te an ni so. Bruna engkiklai khan nge ilo pitik bo da ya chuan tu nge I thiam te hi Kung an bawa. kan bo lo o Hey hi Lalnu Elsa nia chuan a khon bol nen. thian pa zok Snooba kalve kan tumasin Kapa, phur veila kan rolin khongain. Oh, Bruna, iwa ferreu tak em. Ma se in chuan na tur hmun kan ti chep ve kang cheu. Ka ti lui ngam lawang. lom takin ka phurang chu kan tam le anuam dai zo ka lom a hnuah chuan có chuan ve hun dawn tawh em La hun lo, Olaf. a nih tunah hian Ala hun lo. engwangin A chan chu nang chu ha lovin engtia rei po ikal thei. Tu baka. Ei kan thleng. wow Snoob chu a mawi hle mai Hey chu Snoob ani lo. In chen kata vazo dila. In trui tleng thei tur kan vazong donia. Min lo hre thiam ru wagon kan nei lo Look, khong in kong khar su. Snoop kan pan thei na kong tal min shil them. ka hre lo tlat ka ti pal Phal deuh khan lo om su o Olaf. eng ang wagon nge kan duh hrim hrimang le a sen duk nge a dum pawl a tlan chak nge a chuan nuam le oh soi chu ka she viau rualin fen na hi chuan wagon sei kan am mang lo ania Snoob chu kho chakla mai ti em mo ka ti. ko thang lampo ani mai thei ka chiang lo ania ka ti pal he wagon hi a thang atang a hnungah hian thil tangkai lo deuh deuh awm lo tura ngai lo awan ni za thlak ve hei hi Christopher wagon kan lo chuan chiat kha awang ve ma se he tiang hian chuan a dar na so lo ngai lok o ha kan kala hun to kan part ma mo sang sang ha we gon si atang khan kala chuak theya kan man mo jon Snoob kana thleng manang chiang mo kan sakhi hian atlin alang nervous hle nia o tlinang avoi khat zina tur ani wang mai ani so tiro boya awa thatak em kan che ana ten min hmu niang isoi dum chu so wagon ang sumo Khoi. Ai, so, wagon. Kan lan nang kan man mo chuan. Ben, Olaf, kalang ule. Oh, Olaf. Olaf kuyang ikalman.
ani ring vem tuna hian wagon kan ma mo ngal pakhat chu in hman theih tur ka nei aw mahse buaina pakhat a awm a ke vu na tur thi ri ka lo ngai tu ngai mi lova ka wagon hlui tan hian a chan chu kan zin chuak khat ema helai hmun ba kan pel ka ring lo bok nen akal thei na chang tur pin in nei thei chuan he wagon chu in hmang don nia engwai nge pin kan a ringo tang or ase kan akalom hei na athok thengem pin a nei dan thil pek tha le man ngal thei turin du chuan in du tur ta hian kanayang he bak che hi ke ma siam chungat ani hi in hmul me nan le ketin tan na na thalut tuk min ketin an ka thin mo emaw in thian de chuan ke ma siam chungat in bon certificate thadeu an du angem kalo ngai to dan chuan pipu te sul nulang theilam pangthil ni se kalo tia solai ram saki su thalo mo beram ven tu ten beram an ko na hi thlai thar ku ta in pe ka chuna thavi wanglan lo Elsa a Snoob phojia top bok a tha ka ti viau kha ki chu ma se thil an la mu ngai mi alo tur ni se ka du a kan ngai tu alok Sven tlang takin soiro helukhum hian katara tilang lianem adik viawe we nain katara tilang lian lo tlat mai ehe atang tlat mai a aniem khamo o ho engthil nge in nei chung ko member tinina an lom tur enge mu chung ko phwar khom thei tu tur ei tur tuinai takhian du tlang puyasin savun pho ro nge sanghatrin in du zo kang hawan tui mel ve ka chila ti put tak tak chuan thil dang de khala ngai to ania so hetami ang te hi engthil nge a kauna pa chiam chu ania le ka tam tham tak a che khom theya hi pona chem bo ve thei to hleinem i u nau pa chu thil siam chuak tu ni ve ni mo o te reng mai kan chung kwa chu thil siam thiam tak kan ni kum tenin oken so hian chung ko in mu khom le thil siam an nei thin ti chuan he le kha che na hi achak mo chakin omji anei lo kan chung ko thil siam hian minin po tir sot a chu ai poimo chu om chuang lo tiro u Snoob ho khua chuan le khatam tak an nei em ni chuan thli te a thona sangai em man chop ngai thil ani a chuan arch po ani thove aman jan ve in ka peng che ole aha luang deuhin o rei lo te a amhan thei ta e a thavia winalang lom lo tu ke kai man mo ila arruang ama in ang chia lova film khur takinin kwal don nia kal chak lutuk suo ke chu lut ka tum thin lo tel ven phalem i chung te angin rimoi tum ve ngai lo ni tuba ka tum thin in rimoi tum kha ti to pok ru Snoob kan la thleng man lo shimang chẳng cần nó tụt chu ala thi khóc mấy mà xe lại bộ thì nguồn đó mới tụt lại pha mình quỳ em tụt te helai ai chuan Snoob mi pui en tu turan tam jok don lo em ni sakor te hi cholok an ngai shima mi pui pung khom te hi lo mang tangkai lokang in puwa cha lok na ang ani mai ole ni e vocal be ro le in bana tuba tum tu tur an ma mo ania ha enga bruna chu kan tuba tum tu ani hleinem ma se in soi kha tuba tum tu kani ka thiom zia chu tuba tum tu thaber kani thei ka ti na ania ma se kala tel tuka tuba pok king thei lawa hetia kan chol tak ro ro a chuan birthday cake tur kan zong nge i lo tel ve du em re lo te nuwa ka lo zo mang che
Bruna icha em. Lalnu Elsa. Khua takin om nga em. Ani le the lao nong chu. Lalnu ni le si. Mizo thale chinte makitiang. Ka ngai tua mai maya. Midang chu. Bena an telvika. Anjinga telve lawa in ngai. Anjinga. Om thau si in ma se. Mala om. Intin ngay siya ta. Kum tam tak chung ka chung tela ka changa kal khum ka ni. Kan lal ina nge. Ka unaw nu po mu thei lavin. Ka thil ti thei na in. Liam a pal an hlau wangin. Ma se ka thil ti thei na ka man thiam nu chuan. Ka hlau na ta chu ka labawa. Ka unaw nu po ka mu theya. Tuna chuan ana tel lova nun ka thiam to lo mei thei. Mipui pungkhom te u. In zawai khan main stage lama in beng lo chira ule kan rimoi tumhang hian kan lo o yang chu. Barnat chung kwa folk band kan ni pakhat pahni pathum lem. Kan thleng ta ben an om don ti ka shemia alo. Tiang ben ani ngai chuan. Snoob pa kan thleng ta. Kali la Sven. Sven ni mi lo. Tungai ni. Kek. Boo. Oi, Lalnu Elsa. Kasung ti mi pui nandu lao. Banin mamo an ne. Tuba tum tu turan mamo che. Ka shil to chika. Ka te lo tu ba king tu chuan. Ma se. Hei hiya na pui che ka ring. Tun hi ka hun turan ni mo. A u may che in o. Ano. Kai. So ente. Rujung thế ni i. Adang le mo. Khaya. Bruna, ingay lo ti don. Hey. So karota ni em. Katnara niya. Lim hiền trông thấy cái xe ngái đâu. Olaf. Bruna ka chuang he mai che. Ka chiana ni so. Christoph. Snoob chu anuam viaw em. Snoob mo. E chu Snoob ala ni lo. Khong e na. Kanin tren le a ma se lungai du su. Khoi lai mo a chuan alo mang tiro. Kan kong chan na chuan ram hnoi pil ril taka hian min hruai thleng ani mo. Zana chuan chhuah har viawang. Leichim kan dam chhuah ka. Hmun sang zin kong kan pal tlanga. Wagen ke chia a tuna Olaf kan hlau boka. Lal fan wana in pudu mia su kan hule dona lom. Ingi a. Apoi lowe. Anaw te chiani liam atur ni mai the. Lal fan wana film bur le ro. Anaw te bul haya apui om tlang pui nia. Ka pui the ni chuan ka ti angai ni. Thir thati a in thi rom hlei nem ti ro. Ing lian to kina chun hliam ani hi. Kalak sak don che lom tereu te idam vat mayang. Okay pa khai hian tum ro. Rang ta kan kalwa ta ngayang. Sven, inge. Man moro kai. Yeah. Kalang lal fan wana. Sven, isyadro, kalvatang. Kai, ithavekem. Ka tha ma se kong klona din rang ka du tong.
hmun dangah chuan isoi dik Olaf ka wegon ani hi ma se heting din huna chuan engma min thlen lowang min chan ru min rokania cái ni mo kan rok mo nilo Olaf han silte ruk ru kan ni lo zia hi nung tol ro ka sakhi hi lung phua that to lo na kala ya nei kan nei lo ma se I du du la la kal bo wat cho in sha thiam lo ani hi ka wegon chenoi ania kan ti bowa gofen George le kan tum lain o chuta chuan kan hmu gufen George lei hnuaya ti palutuk apa tren khat kawegon siam thatnan kamhang velasin kanina tangin hlet taka kan lom sia mipui zong te u rimoi moi tak kan chung ko be na tanga in ngai thak ta kha kan member thar le no pang ber ni bok Bruna iwang liu ani e Ava chate reng em tizel ro Bruna Hadang tile ula. Olaf Christoph nga tinge nung lampan ni tlan voka in ring ro Olaf kalau kale Olaf kan in center le turn to lo nung to ro wa ya Christoph Olaf ru tliek thei turin nei lo zuang mai ro evan soi dik chuan anuam so ta ni hi khatianga zuang turin katilo so wegan saman mo de win Rosven Oho le. Oh. Ai. Sven Anna Olaf nilo adin malo chuan thalo turania ala nuam veo sin wo ko tha e tiang anga boy hian kanin mu khom le ka ring mia lo sin kanin mu le thea ka van lom em Christoph ka ngai che kepun ka ngai che lom Christoph ioi them kanin bopal ani pon kan tumram pan chara kal ka ti kha ehe ka ngai to chhuah kha dik tak tak ani hi ka ngai to chhuah mo ha na himdam taka kanin mutei hi valomom ve enge indin mun chu ka shelova ke chuan Snoob chu nuam kala ti tlong zele Olaf Snoob pa kan la thleng lei nem he wagon thari chuan min pur thleng tong kan ta ni lo ti mai lo chu tuna chuan vakwai taka kanin hlona in mukhom leang kan ni bo ti soi mai lo bokila kan vai mai hian he jinkong ni chu har sa kan ti vek anga tir tang khan wagon hi nei tu pan ne na pele in kan hona tur ngai tu mai taila ina erendela ma Elsa nen hian mun thanga om chung chang kan tong vek to a iuna pa nen inin then ka phal to lo hun rem chang dang dap le jok to mai ila tuna hi chuan anuam to lo e eng thong nge Lalnu Elsa Bruna in lo mo Snoob pakal tur chuan in ril ru in lo thak em lawang chumo ka una nu ka phule to ole a that chu kan rual hian local ve ngal ta chu kan ti ve thei om chhuna ni Bruno tan le kan ta na ithil ti zong nen kan lom lu tuk ma se kan leng vek ton si lova chu pa ka thil dang kan lo ngai to a inji nga chen khat kha heta lo chuang ta se nang ni ben hawin kan hona tur kan wa gona chiat nu khan min ngai to puya ma se kha in lo chane
kan ti thei ve chun ani chuan ka hming chu aki ania chuan kan nupui hi lana Chú tì chú enge kan ngã tổ le. Zin kong hla hi maw in ti ve em. A hnu rei vak lawa chuan Kai nang in em. Carl. Tlaiber chinbuk kang nei le mu. Sava theu an dang lam le. Nang mai tak tak ku turin local ni mo. Kan in chi beidan dang dai zet poila hria ni mo. In tin nge ka theng hil thenga kan ta na hluai mani. Local ro ka fan kwal puing che chuan kor thar ha tur po ka peng che in local na la box sia. Bone ma se lo phu ngoi. Baron min lo she thiam mai ro in thatna le kut in buat sei awanga thil pe kan lo keng thei lo hi ilo keng alom lalnu Elsa mi khwal tam tak he ku ta tel tur hian ilo hruaya hei ai bak ka thil pek hlu a om hlei nem mi ten thil kan ei laia wogon lo siam thaturin ka tiang kallila Ha muang deuh khan tiro ka kumaliam tam to. Ho? Christoph ka tum thiam ti kha mo min mu ta che Nilo ve iche thuna nia tilo jok teang ole iti tlat chuan a hnuah na pa chui ngai hle mai ani mo Lal fanu ana katan hen hetiang ko pathil tha le long omin ti sakhi ala ong ngai mi lo. Ko una pakar ne na hin mu tir hi ka ru se to la che. an ti ve thei chuna lom kum tam chunga Elsa le ke matan ilo ti to zong zonga khan chuan thil surprise tur che kan la nei Elsa chuan Baron nen in bia in Snoob a hian I unau pa nen la om dun na hun tur che an siam che a Oh, what ti thavea. Tuna lok kan ka unau pa ka ne kan lo in mang tha chi asin. Mun ti chon voin tlai hin in ruala rendela lo ho le ka du so. heng thil zong zong a thlen hnu a hian I ho theia I du tak tak mo Snoob pi chu ka tan mun hu tak ani reng. Ma se in chu ko om na pi lam dai ani. Ko om na pi hi in chu ani. Ko unau pa chu ka hmanga il tuk in tlo se po kan in tiame. Ko om du na ber in ang ka ngai hmun ber chu in bulak om hian ani. Cái mọ lên Ibula po olaf. invite khan lo en vek te u kawai gon po athar ang thlapin an siam to in ring em ni e ho to ila kan va in